An sawi vul em em America ram ngei a. Thlirtu zawng zawng te chibai kan han buk nawn leh a cheu a, tun tumah chuan hei USA entin nge ka zin ve thei ang, ka kal ve thei ang tih chungchang kan sawi dawn a ni. Mahni ka video hmasa zawkah kha chuan USA kan kal dan chip chiar takin ka lo sawi tawh a, tun tumah erawh hi chuan la kal lo ten USA hi entin nge ka kal ang tih hi sawifiah ka duh a ni. He chungchang hi Mizo tawnga han hrilhfiahna vak hi a tam lo a, internet ah pawhin hmuh tur a awm lo va, ka vei em em mai a, hnam dang erawh hi chuan kal sup sup a, keini Mizo te kan tang tlat mai hian rilru ah ka vei ve em em mai a, chutiang chuan ka theih ang tawk han share hi ka tih tur pawh a niin ka hria a, ka hnampui te tana ka thawh ve theih a nih phawt hi chuan ka inhuam a tichungin he inbuatsaihna hi ka rawn tarlang ve duh a ni. A hmasa berin USA kan zin dawn chuan enge kan tih tur tih hi chu mithla ah a lo lang sa a, passport kha a ni. Kan awmna ram passport neih ngei ngei a ngai a, chu passport chu kan awmna khua ah a awm loh pawhin thenawm hnaiah a siam thei a, a kha chu mahni remhriat dan danin ngaihven hmasa ila, passport kha a valid ngei ngei tur tih a ni a tlem berah thlaruk hi chu a tul thin in ka hria a, thi tep tawh expire tep tawh ang hi chu an pawm lo tlangpui a ni visa apply na tur pawhin. Le visa chu khawiah nge USA visa chu khawiah nge kan han apply dawn tih chuan apply na he application form hming hi DS 160 a ni a, tin a website pawh hi ceac dot state dot gov tih hi ni. Tiang ka rawn tarlan ang hian a ni a, mahnia form fill up theih mai a ni. Tin he hi internet nei tan chuan a thlawn a ni a, he form fill up tur hi chuan a thiam deuh te tih tir erawh chu a tha ang. A chhan chu an zawhna te hi a sensitive em em mai a, yes tih turah no i tih chuan thil pawi lutuk a thleng thei tlat mai a. Chutiang chuan kei pawn a midang ta ka lo pui tawh thin reng reng hi ka hun hi ka seng rei thei khawp mai ka ngaihtuah vung vung thin a ni. Mi tam tak ka lo pui tawh a, tam tak USA hian a rawn thleng tawh a, ka lawm em em mai an mahni ang tlukin ka lawm thin a ni. Chutiang chuan he form hi tih puat chi a ni lo va, tlema a chhan hrethiam te leh a ti thang te tih tir hi a tha em em a ni. Tin, engtinge kan tan ang, khawi atanga kan tan ang tih chuan form hi en ula, a sen chung ber Start an application chu saw a ni a, a hnuaia upload an application tih ho hi chu kan start tawh hnua kan laklawh a kan save ho enge folder ang chi te maw kan file ang kha va upload chhawnna kha a ni ta. Mi thar tan chuan a chung ber start an application atang hian tan tur a ni. Tichuan hemi form hi kan han lut anga kan luh hnuah chuan zawhna kha a awm teuh ta a ni. Ah pakhat pakhatin kan information kha thun luh mai tur a ni. Engte nge form ah chuan awm ta ang le tih kha a ni ta. Ah a form kan luh hmain a form awm dan a ruang am han sawi ta ila a online ah kan la en lo nan a kal hmang han sawi sa ila a tha in ka ring a. A hmasa berin hming a nia first name last name kha chu a ngei ngei in ta USA lo ah pawh ram dangah pawn a tul hrim hrim a. First name leh last name hi kan awmna ramah mumal ka la neih loh chuan chiang taka neih sa a tha a ni. Passport ah. first leh last name i lo chhut tawh chuan ram dang i kal khan i duh duh khan i thleng thei tawh lo a, chuvang chuan passport meuh a chuan tawh chuan khatiang a kal hlen kha a lo tul thin a ni. Chuvang chuan first leh last name hi mumal taka siam a tha. A chang chuan mi thenkhat hi first leh middle name hi an va kawp leh thin a, chutiang chu an buai fo ta a ni. He ramah ngei pawh hian buai hian tam em em a ni. Ka first leh middle name kha a eng zawk nge a kawp nge ziah zawm tur nge tih khan buai thin a. Chutiang chuan fel fak fak a tih kha a tha a ni passport siam hma hian. Chuan nupui nei leh nei loh te a pawimawh em em mai a, nei leh form fill up laia nei lo tia nikina nei leh lo tiang vel kha a buaithlak tawh a ni yes leh no ah khan hei hian buaina a siam thei a fimkhur em em a ngai computer in a lo chhinchhiah tawh kha chuan keini mihring thluak aiin a lo chhinchhiah tha thei si a buaina a thleng thei a ni. Tin pian leh murna address a kim chak tak a tih a ngai a, pianna khua thleng hian zawt dap zel mai a ni. Pianna khua khawte thingtlang pawh ni se kan ziah tawh kha chu thleng leh mai mai theih a chi tawh lo vang. Chuan home address a ni a, address hi a pawimawh em em mai a, hengte pawh hi USA ah chuan an address hi a fel fai ang reng khawp mai a, chumi kawmthlang chumi building tih vel kha a awm ve lo a USA ah chuan. A kawng number, hming, kawng hming, a city, a state, a zip code kha ni leh tawp mai a ni. Chutiang chuan fel fai takin USA chuan address hi an nei a, amaherawh chu ram dangah kha chuan khatiang kha lo rem ve lo a, chumi building, chumi, chumi tih vel kha a ngai thin a, khatiangah khan kan buai thin a ni. Chuvang chuan kan ziah hunah pawh fel fai taka ziah theih kan tum dawn e, address ah hian a pawimawh hle a ni. Passport a lo chhuah tawh chuan passport number kha a thupui em em mai a, tin ka sawi hmaih awm chu passport number a neih kan neih hma lo chu he online form fill hi theih chuang lo a ni. Passport number nena he form fill up tur a nih avangin chutiang chuan passport neih hma chuan lo buaipui chi a ni lovang. Passport number khan awmzia a nei em em a ni. Form ah hian eng ti tura zin tur nge i nih tih te zawhna a ni a, hei hi tuna kan sawi tum tak chu a ni a, USA hi tunangah chuan refugee hi an hawng lo ti ila a sual awm lo ve. Mi thenkhat Delhi ah te Malaysia ah te la chambang hi chu an awm teuh va, keimahni zo hnahthlak te. Amaherawh chu kum ruk kum sarih la nghak mek te an ni hlawm a, an khawih thlak awm em em mai a ni, an van duai kan tiang chu kan tawrhpui tak meuh a, kan lei nat em em bawk a ni. Chuvang chuan tun ah hi chuan refugee anga kal hi chu theih loh ang tluk a ngaih a ni a, kan hriat dan phei chuan USA hian koh hi a tum a, amaherawh chu a tlem hle ang tih a ni. USA in a refugee a ko tawh zawng zawng zingah a la tlem ber dawn tih thawm a ri a, amaherawh chu Congress hoin an a la approve lo ni awm a ni, an approve hunah chuan thil chiang zawk a hriat leh thei turah ngai ta ila. Le engti tura zin nge i nih tih khan a thupui ta em em mai a, lehkha zir tura kal nge i nih, chumi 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 tura kal tih kha a ni ta a ni. USA hi keini ho tan chuan B1, B2 kan ti a, tourist visa kan ti mai a kha kha a awl hriat awlsam nana. Hei hi a ni tlangpui a awlsam taka rawn lut ho hi. Tunah phei chuan Burma tanga rawn lut hi inchhiar sen chi hi an ni lo, an tam lutuk refugee ni lo, chhungte rawn tlawh hrim hrim a rawn lut hi an tam em em mai a ni. Chutiang chuan USA a awm ho hian an chhungte, an thenawmte, an thiante rawn leng tur hian an chah a ti hian awlsam tak hian an rawn lut zung zung mai a ni. Chung tiang chu a nia, amaherawh chu leh hlawhtling lo te pawh an awm ve teuh mahna. Tin, hemi kan zin dan tur ah hian form ah chuan temporary business pleasure tih kha awm a, khami kha B1 a ni. Chuan tourism te medical treatment tih te kha awm a, chung pawh chu thlan tur a ni ta, khami kha kan select anga B1 B2 visa a chu a lo ni dawn ta a ni. Kan visa apply tur chu B1 B2 tihna a nih chu. Hei hi a awlsam em em mai a, keini ho tan chuan kan inkawhhmuh fo a ni. Ka sawi zi ka sawi loh thil tam tak hi chu ka hriat loh avanga. Ka sawi loh hi chu a awm dawn tih kha min lo hriat sak ula, ka sawi tur hi chu ka hriat chauh a nih avangin a tlem em em a, keimah pawhin ka insit a. Mi tam tak rawn sawi ve lo te, YouTube lama rawn tarlang ve lo ke aia hria hi tam tak an awm a ni tih kha min lo hriat sak bawk ula, USA ah Mizo te zingah hian lehkha chhiar tam tak an awm a ni, fing tak tak an awm a, chuvang chuan comment na lamah te in lo hmuh a nih chuan khawngaihin min lo chhan sak ula, kan mipui Mizo ten an hriat duh ang te comment ah an rawn zawh hian kei chuan ka chhang thiam vek lo pawh a ni maithei, kei aia thiam tam tak He ka thusawi lo ngaithla te in awm a, in lo chhiar nih chuan khawngaihin an zawhna hi comment ah min lo chhan sak ula tih kha ka ngen mawlh mawlh cheu a ni. Kei chuan ka thahnem ngaih avangin ka rawn sawi mai a ni e, ka hriat avang a ni lova ka duhsakna avangin ka rawn sawi mai tih kha ka rawn ngen nawn duh bawk a ni. Le form ah hian han kal leh ila. Engtia rei nge i cham dawn tih hi a awm hle a ni, hei hi a sensitive em em bawk a ni. Tah hian a then chuan duh duh thleng ka cham anga ni mai lawm tih te interview an lo va sawi leh thin a kha khan a bam vek zel a ni. Form ah hi chuan a tam berah thla thum te kan ti thin a ni. Tichuan form a kan ziah ang kha interview hunah khan chutian i ziak alawm i tih hian lo zawt duh tlangpui leh nghal a. Chuvang chuan a tam berah thla nga hi ziak ila thla ruk aia tam cham a awih chuang lo a, chuvang chuan thla nga bawr vel emaw dinhmun a zirin a chang chuan thla thum chauh visa an pek chang thei awm a ni. Chungtiang dinhmun pawh chu han ngaihven pah ila chungtiang chauh an pek chhung a nih chuan chutih laia Kan apply nih chuan thla thum te pawh hi dah ve ila, cham hun cham chhung tur hi thla thum ang te pawhin ziah a tha a ni. Tichuan USA i thlen chuan khawiah nge i cham dawn tih kha a thupui ta em em mai a ni. Tu inah nge i cham dawn, hotel ah nge i cham dawn le tih kha zawhna a lian ta em em mai a, hetah hian tam tak a pawimawh hle an tih an sawi thawm ka hre thin a. Mi thenkhat hi chuan kotu nei lo ang chi te nih chuan chumi chumi hotel ah ka cham ang tih ang chi maw? A tlangpuiin tourist visa na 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 kha chu pawisa nei tura ngaih te a lo ni ta a, hotel ah chutiang chutiangin kim chang takin ziah a tha a ni. Chuan i va zinna tura hemi hemi trip turah hian senso hi tuin nge pe ang? Tunge pek sak dawn che tih te zawhna kha awm a, chutah chuan a kotu te an awm a nih chuan a kotu te address, email, phone number kim chang tak computerize ina a tih theih, computer pawhin a hriat theih ang tur ang chi a kha a format kha dik thlap tur a ni. Fimkhur em em a tha. Tin. An zawhnaah hian i nu leh i pa hming tih te a awm a ni. An pian ni te a rawn la zawk ta zel a. Chuan i pa hi i nu hi USA citizen a ni em tih te zawhna a awm a ni. Chutiang ah chuan yes leh no kha a pawimawh ta a ni. Ni lo pui te kha yes kha i lo ti palh lo ang tih a hlawm a. A nih kha chuan an chhui thiam dawn ropui se. Chutiang chuan fimkhur a tha a ni. USA ah immediate Immediate relative an tia sap tawngin han hawh veih khang lang ila, chhungkhat hnai maw? Pianpui tak tak ang chi kha i nei em? tih a ni. I neih chuan an hming, an official name ang tak tak a ziah vek a ngai a khang kha nei lo anih chuan nei lo tih mai tur a ni. Neih chuan khawiah nge awm tihna kha an zawt leh vek a, state awmna thleng khan address pawh an dil nghe nghe thin a ni. Chuan nupui pasal i nei em tih te a awm a, nei i tih chuan i nupui address te kim chang taka i ziah vek ang a, i nupui chu khawiah nge a pian an la ti leh zel ang chutah pawh chuan chuti khawp chuan an chhui thui dawn a, chuvang chuan phuahchawp pawn awm ang kha phuahchawp a tha a ni nupui pasal te pianna hmun te address te kha khatiang zawng zawng kha uluk taka fill up tur a ni. Chuan primary hnathawh hnathawh pui ber kan tih ang chu eng nge eng ber nge hnai thawh tih kha a ni ta a, kan hnathawh hi an ngai pawimawh em em mai a, USA meuh a rawn zin tur chuan hnathawh fum fe i nei nge nei lo hi an hre chak em em mai a ni. Chutiang chu a ni a, entir nan. Mahni pawisa rawn kal tur i nih ngat phei chuan kotu nei lo. Entir nan, kotu nei lovin nangmahin i rawn apply ta, i hnathawh te engkim felfai taka i show theih kha a ngai dawn a ni. Amah erawh chu kotu i nei a, a kotu ten engkim kan pe dawn an ti a, thlawhna man te, hotel man te thlenna zawng zawng anmahniin engkim kan tumsak ang che ti a form an lo fill up a nih chuan a tha. Ni si lova nangmah a nangmah tih tia zin i tum a nih chuan i hnathawh leh USA ah hian awm hlen tum hmel i pu em tih kha an chhui dawn a ni. A tlangpuiin USA a mahnia pawisa zin thei chin tur chuan An mahni khuaah pawh heti zat a nei a, USA chuan a awm hlen lo vang a tih hi an chu an ngaihdan a ni ta. Chutiang chuan awm hlen lo tur hmel put theih nana in lamah a mak ta duaih tel nei anga insawi hi an tam em em mai a ni. A chhan chu kan khuaah pawh kan ramah pawh heti zat ka nei a, heti khawpin ka awm thei a, engvanga USA ah chuan hnathawhna ramah chuan ka awm duh kher anga tih hi a chhanna te an hmang thin a ni. Khang kha a indah kham ve na a nia, Shawma ni ang te hian lo dil thin a ni awm a ni. Amaherawh chu ka tihsak ho zawng zawng, ka lo puih tawh zawng zawng hi mi sawm vel hi an ni tawh a, a rawn USA rawn thleng hi. Heng ho erawh hi chuan a kotu ten engkim kan tum dawn, cham chhung zawng zawng tin airport ah kan thlah let leh ang, Keimahni'n mawh kan phur ang ti vek te an nih avangin an buai em em lo va, interview na pawh an zawt thui lem lo a ni. Chutiang chuan a kotu lamina tha taka thil paper ang chi document ang chi te a lo show theih kha chuan chuti em emin an buai lo a ni. Tin, hna Tun hmain i thawk tawh em tih te form ah khan a awm a, khang kha chu na thawk lo a nih chuan thawk lo anga sawi pawh kha a pawi lem lo va, amaherawh chu mahni pawisa rawn kal tur tan hna nei lo han tih kha chu a chi lo vang. Tin, an zawhna hi mak ka ti em em mai chu sap tawngin kan sawi kher ang a, an chhiar kher ang a, do you belong to tribe, tribe a tih ta hei keini tribe kan tih maw hnam Tiang hi i ni em tih te an zawt hi hei a ngaihna ka hre lo kei pawh i sap ho karah tribe te chu a ho teh reng nena engvanga hemi tribe kher kher an zawh hi a mak ka tia tichuan aw yes kan ti tlangpui a chuan a language name tiang te kan tawng hming Mizo Chin tiang chi te kan ziah a ngai a ni entir nan Burma lama tan rawn kal peiin Chin tih bakah Chin Chin chu kan ni tlang kan ni vek ta eng tawng nge kan hman tih kha la ziah la ngai ni. Chutiang chuan an dil chhut ang reng khawp mai. Tun kum nga chhung hian ram dangah i zin tawh em tih zawhna te awm a ni. Hei hi a thupui khawpa mi pakhat ka tihsak pawh a lo sawi mai bawk si lo va, India ramah a kal tawh tih kha anmahni sakhuana Buddhist sakhuana atangin India kha a lo zin tawh a, a lo sawi lawk si lo va, chu keilah chuan a zin kha ka lo ring bik si lo a, mahni lawka passport siam anga a insawi vang khan zin lo angin ka fill up hman a, amaherawhchu engti ti emaw khan kan han hmu chhuak leh a, kan han zawh chian leh khan ka zin tawh alawm tih. Passport nen ka zin alawm a ti ta a ni, passport kan en chiang a, a passport ah khan visa khan lo chhu vek tawh hi ni India visa, chutiang te chu hre lo khan kum nga chhungin ram dangah la zin lo anga kan tih ve chuan a pawi thui dawt sawi kha kan ni ta a ni, dawt sawi hi an haw em em mai USA ah chuan chutiang chu i dawt sawi ang hmel an put chuan an visa hi an pe lo hmak hmak a, lehpek zelah pawh hian Kawng hi a ping thei khawp mai an ti, a sawi ho chuan, a hre ho chuan maw? Tiang chu a nia, dawt sawi loh hi a thupui em em mai a ni. Chuvang chuan kum nga chhungin ram dangah kan lo zin palh a, visa te nena kan lo zin te nih chuan ka kha en chian hle a tha. Kan zin a nih chuan zin chuan khawi ramah nge, eng ramah nge zin, engtia rei nge cham tih thleng te a awm a ni kha tiang khan zawhna an fimkhur em em mai a ni. Le. Kha kha a tlangpui ni se, a vai chuan ka rawn ti thei lo anga a tam lutuk a zawhna hi mak pui pui te a awm a, ka rawn chhiar seng lo anga a zualpui chauh ka rawn sawi phawt a nih kha. Chuan tiang zawng zawng kan fill up zawh hnuah khan. Kan submit ta. Submit zawh hnu khan a confirmation, a confirm na kha a rawn lang leh nghal ta ni kan email ah khan a rawn thawn leh ta vek ta. Kha confirm na email pawh kha nangmah chauh lo midang pakhat hnenah email pakhat hnenah khan lut ve turin lo dawng ve turin an email kha i pe pe ve thei ni. Awmzia chu mi pahnihin kha confirm na email kha kan dawng thei tihna a nih chu. Chu confirm na chu interview na khan ken a ngai ta a thupui khawp mai a confirm na kha chuan appointment online atang bawkin a lak theih a, he appointment lak na hi chu kan ram awmna a zir dawn reng hunah chuan pakhat chauh awm ta, India ah chuan engzat nge awm ka hre lova chutiang chuan a location ang chi te kan lakna hmun tur a zirin chuan kha a print out kha a receipt kan ti dawn em ni confirm na kha a hran a ni leh a, appointment in lakna tura kha a hran a ni leh a ni, pahnih nih chu ken tur chu maw chumi pahnih chu in keng anga embassy ah chuan in va lut dawn a ni, interview in chhang dawn a ni, chutiang chu a ni a, embassy in va kal dawn chuan eng nge ken tur tih kha lawm a ni, India atanga apply te hi ka hre chiang chiah lo Burma ah chuan hemi online atanga tuna ka chhiar zawng zawng bakah hian additional form a la awm a ni, chu additional form ah chuan an zawt chip chir em em mai a ni. A kal tur te hian eng hna nge an thawh tih mai bak an chhungte thleng an chhui a ni. An chhungte hian e eng nge an thawh tih ang chi te, ahh eng nge u leh nau hnai an nei em, kalsan tur an nei em tih thleng hian a chipchiar tawka form kha fill up a ngai a. Mah chung zawng zawng chu ka rawn sawi seng lo ang a, chung pawh chu uluk em em a chhan a ngai a ni. An sawi dan ka hriat hi a dik a nih chuan USA kan kal dawn chuan entir nan kalsan nei lem tawh lo USA a awm thei mai ang em tih ang chi te pawh hi an dawn e an ti. Ah, ka nupui fanau te tumah an awm tawh lo tih ang chi maw? Nupui fanau kalsan ngawih ngawih nei kha chu Burma amaw India amaw a rawn let leh ngei ngei ang rei lo te a rawn let leh ngei ngei ang ngaih na kha awm kha tiang ngaih na kha awm a ni awm e. Amaherawh chu zel din dan a ni a, a tak tak erawh chu kan hriat pui tak tak chuang lo embassy ho an duh dan pawh kan hre chuang lo a, mi sawi dan a nia. Chutiang chuan khan tiang kha an zawt nasa em em thin a ni. Chuan Chung zawng zawng ken hnuah chu interview na chuan an lo zawt a, interview hi minute 15 ah te a then chu an zo a, interview hi a thupui em em mai a, kan hawi her te min en a an ti kan zam leh zam lo ang chi te chuan Burma lamah hi chuan embassy a thawk sap ho pawh sawn kawl tawng an thiam a, India lam hi chu ka hre lo a, Hindi tawngin nge An lo tawng ve dawn ka hre hauh lo mai a, chutiang chuan thu hian an en a, an mit an en kar a, engvang ngai kal dawn an ti nghal hmak mai nia. USA chuan eng nge tih dawn tia a ko tu tena form an fill up nen khan in mil nge mil lo khan en pah zel ta a ni. Hei a ko tu te chuan hei Ka fapa birthday atana chumi chumi lawm nana in rawn kal anga chutiang chi te reason kha lehkha te a thawn theih ta. Khatiang kha embassy ah kan thawn thin ta ni mi kan koh chuan chu chu an an print vek a an keng nghal thin ta maw chumi interview na ah chuan a in mil nge mil lo khan mit hian en zeuh zeuh pah ni awm a ni. Chuan keiin birthday lawm turin ka ko a ka koh pa khan thil dang daih inneihna chhim turin ka kal alawm. A tih vaih kha chuan a bam vek a ni mai. A pawi em em mai a. Khang kha a ko tu te paw'n a kal tur te pawh ni se interview luh hma a thu inrawn tha taka inrawn a ngai a ni. Chutiang chutiangin form ah kan fill up kha aw chutiangin lo ti rawh aw tih kha inchah mawlh mawlh hi a ngai a ni. Chuan thla engzat nge i cham dawn te kha i la hria em form ah chu chuan i ziak a nia thla thum a nih kha aw interview hunah thla nga te i lo va ti palh ang e tiang a inchah kha a ngai a chutiang chuan engti turin nge rawn kal an tih chuan form a kan ziah ang khan B1 B2 kan ti ta tourist ani chuan engvang nge a nih leh eng nge i va tih dawn ti ta chutiang chutiang hmuh tur ka nei a chutiang chutiang tih kha a inmil chap tur a ni a inmil thlap thlap lo kha chuan a buaithlak em em dawn a ni. Mahni insawi awk hi awl hle mai a, vawikhat insawi awk tawh chuan visa a hran pain han apply leh mah ila min ring hlel e an ti a ni. Chutiang chuan vawi khatna hi a thupui em em mai a, dik taka chhan a tha a ni. Kan hmu lo a nih pawn dawt ang chi te, rinhlelh awm ang chi te kha sawi miah loh ni se vawi khatnaah chuan fimkhur a ngai em em a ni. Tin, kotu nei lo chu nichina kan sawi ang khan kotu nei lo te pawh chu an awm ve tho a, an mah mahni a han apply kha a theih tho a. Chutiang chuan e enge an dil tih hi chu ah show money bakah khan an rama an neih ang chi ah document ang chi kha an show tlangpui a ni. Chutiang chu a ni a, amaherawh chu chiang takin ka hre lo va. Khantia anga rawn kal kha keimah hmelhriat te zingah leh ke lo biak tawh thin te an awm lo vangin ka sawi huai ngam lo va, amah erawh chu a kal theih a ni. Kotu nei lo pawn khati khan mahniin a buaipui thei a ni tih kha kan sawi lang tel duh bawk a ni. Leh a kotu nei in nih chuan interview ah khan i hriat tur chu a kotu pa hian Income, sum lak luh tha tawk a nei em tih kha an inngahna a ni. A kotu tena sum lak luh an neih loh chuan engkim ka tum dawn ti si a, sum leh pai eng mumal nei lo kha chuan a har khawp mai an hmu lo tlangpui niin ka hria. Chuvang chuan a sum lak luh zat hei pay stub kan ti mai USA chuan darkar khatah engzat nge a lak luh. Chuan he company ah hian engzat nge thla engzat nge lo thawh tawh te kha an finfiah duh vek a ni. Kum khatah che engzat nge a lak luh tih te a ni a, a pawimawh em em mai a khang ho kha a main source tak tak a ni a. Chuvang chuan a kotu kha citizen rammi a ni tawh phei chuan a rammi nihna lehkha kha thil tel ngei ngei a tha a ni. Entir nan a rammi nih kher lo pawn green card nei chuan a koh theih vek a tu pawh hi thian te pawh visit thenawm te pawh visit turin a koh theih vek a ni. Innei an nih pawhin mo lawm tur ten tiang chuan mo thian atang tur te ang chi ten green card nen pawh a inkoh thei a ni. Hei hi kan hriat fin ang tih ka hlau a, mi thenkhat hi chuan citizen kher nih loh chuan a koh thei lo an ngai thin a. Green card hian mi pawh ka kohsak tawh a, an rawn thleng chiang a ni. Keiman ka hre chiang khawp mai, ka keima kohsak an nia, ka thiante ka buaipui a, chutiang chuan green card in a chhungte pawh an ko a, visit turin a rawn kal a rawn thleng a ni tih kha ka han sawi chiang duh bawk a ni. Chutiang chuan entir nan a kotu te khan an fate birthday hmingin an ko a nih chuan an fate kha an nei tak tak a ni tih finfiahna lehkha kha pawimawh a, an fapa hetah USA ah a awm a ni, a piang a nih chuan A birth certificate te kha thil tel a tha. A piang lo a nih pawn social security card chu a nei ngei ngei dawn a. A social security card ang chi te kha thil tel a tha a ni. Kan ID ang chi te zawng zawng kha kan thil tel vek a, interview an va keng tel vek a ni. Kan ni ngei a ni tih leh kan email thleng te khan finfiahna a ngai a. Entir nan a kotu in pawimawh zawng zawng a ziah tawh hnuah khan a email leh lehlama a thawnna email ang chi te kha a inmil thlap tur a ni. Khang kha a rinawm a, chuti chuan kan ti tlangpui a ni kei hniau chuan. Tin, a koh chhan a kha a thupui em em mai a, koh chhanah hian hei a chhan leh a chhan leh vang kha a zir pawhin visa an hmu thei hmu lo thei tih hi a ni a. Mi thenkhat erawh hi chuan inkoh chhan hi entirna nau pai maw nau nei tur ang chi a koh hi an duh lo an ti. Engvang nge tih chuan USA a rawn kal tura tourist a visa a rawn kal tura Nau an nei dawn a chutianga min ko tiang kha an duh miah lo e an ti a ni. Amaherawh chu ka hre lo a nia mi sawi maw. An sawi dan zel chuan USA lut tur hi chu a tlangpuiin he ramah hian pawisa hi hmang se, kha pawisa leng vela kha tam se an ti ni awm a ni. Tichuan ram business ang kha han chen bawk se pawisa leng han tam tir kha an duh ni awm a ni. Tina nau awm tur ringawt a, he ram chhunga rawn kal a pawisa la pawisa hlawh tur ringawt a rawn kal kha chu a fuh lo a ni. Chuvang chuan pawisa rawn la lut tur ni hlawh tur ni lovin rawn hmang zawk tur kha an duh a ni an ti. Chutiang chuan a nia hei mi thenkhat rawn kal te pastor te evangelist te an rawn kal a tichuan rawng an han bawl a thil pek tha tak tak mai an han dawng a mi thenkhat chu an lo fimkhur tawk lo thin a ni fimkhur tawk lo na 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 chuan western atang ten mai pawisa a inthawn a western money tang maw western union ka tina sorry kha kha FBI ho hian lo hre leh vek thin bawk sia chuan a thlaruk kum khat hnuah te visa an rawn apply leh thin a ni an rawn apply hnuah khan an an pawisa thawnna khan lo hmu leh vek bawk sia embassy atang khan lo hre leh sia an lo awk thin ni awm a ni tiang khan an lo man chat chat a hei chuti zat hna ka thawk lo i tia i pawisa thawnna zawng zawng pawh kan hre vek alawm an lo ti thin ni awm a ni chung te chung thawm te chu kan hria a fimkhur a ngai hle mai he ramah visa tourist visa lo kal pawisa kan khua khaw lamah pawisa kan thawn dawn a nih pawhin mi bank mi hming a thawn kha a tha a ni. Visa kan lo hmu a nih chuan air ticket lam hi lung nei tur vak hi a awm lova. A chang chuan dollar sang leh zanga bawr vel pawh a awm thin niin ka hria. Amah chu a inang lovanga airline a zir te pawh khan a to anga a tlawm anga. Tiang chuan a tam berah dollar sang hnih hi chuan a daih em em mai a ni. Dollar sang hnih chu India pawisa chuan nuaih nuaih hnih leh a ni nang. Nuaih kha singli singa chho bawr vel a nia nga pawisa thlengna hi dollar khatah hian India pawisa in 72 vel a ni thin a. Burma pawisa chuan dollar khat hi sang leh zathum a nih loh pawn sang leh zali inkar vel a ni thin a chutiang chu a a a reng reng lova pawisa ret kha chu kha chang leh a tla chang leh a sang a tih a ni a chutiang bawr vel chu a ni thin a ni. Tin application form kha ka lo la sawi lova he visa application form fee hi apply na man hi maw dollar 160 a ni thin a ni. Dollar 160 a nia kan lo hmu ni chuan air ticket a dollar a tam berah dollar 2000 dah mai ang. Tichuan dollar 2000 leh 200 hi chuan USA chu i rawn thleng hrim hrim a ni i hmuh tawh phawt visa i hmuh phawt chuan chutiang chu a nia. Visa kan hmuh tawh hi chuan pawisa kan nei remchang lo a nih pawn khawilaia mi han ban mai tur pawh kha a huphurh awm lo a ni. A chhan chu USA kan thlen ro ro kha chuan kuang kuah chuan kan awm mai mai hi chu a rinawm lo va. Khawi khawlai emaw hnathawhna tur hi chu dap ve reng thei a keimahni zohnahthlak ang chi te leh Burma atanga lo kal Burmese ho dawr nei hian awm nual heng tiangah te pawh hian a kawng kawng hi chu a awm ve thin a ni. Chuvang chuan USA thlen tawh ro ro hi chuan hnathawk lovin a awm tak tak theih lo a ni. Le awm awm hlen a thei em tih hi zawhna ka tawng thin a, hnathawh a thei em tih ang chi te. Hnathawh hi chu dan a ni lo tak tak chuan tuna B1 B2 visa ang chuan tourist visa hi chuan phal a ni lova amaherawhchu hna an thawh avanga buaina hi chu kan hre em em lo a ni. Chutiang chu a ni a, hna hian thawk tlangpui a. Thlali thlanga an han cham hi chuan thla khatah dollar 2000 te chu an hlawh ve tlangpui a. Then hi chu an hnathawhna zirin dollar 2000 vel hlawh pah si hian engkim ei leh in te pawn tum sak nghal vek a, an boss te inah ten awm nghal a. Chutiang chu an sawi tur an awm ve nual mai emaw nau awmtu ang chi ten hei nau awmtu hian mamawh ve reng a keimahni Zofa te zingah pawh nupa hnathawk na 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 chu an fa te lo awmtu ang chi te pawh kha tiang zawng kha an awm ve fo thin bawk a ni. Chutiang chuan kan dinhmun ta tlangpui te khan sawi fiah pah a ni e. Le awm hlen a thei em tih hi chu tourist visa a nih avangin a tam berah hian thlaruk in cham thei ang a. A then hi chu thla thum lek te pawh awm a ni, a sawi theih miah lo a. A tlangpuiin thla ruk kan ti nain Burma atanga rawn kal ho then chu thla thum thla li lek te pawh an awm a. Pakhat leh pakhat hi a inang lo a ni, sawi sa a han sawi huai viau hi ka ngam lo va. Chutiang chuan a tam berah thla ruk a ni mai, amaherawh chu extend dan a awm a, extend hmu lo te pawh an awm a, chutiang chu pakhat leh pakhat dinhmun a inang lo a ni. Tin, Visa hmu ta ila thla engzat nge ka cham theih tih kha chu chu tuna ka sawi ang kha a nia. Amah erawh chu a tlangpuiin India atanga lo kal ho hi ka lo zawt thin a, hei zaithiam te leh evangelist ang chi te pawh ni se. Anni ho hi chuan kum sawm visa hian lo inhmu tlangpui a, kum kum sawm visa tihah chuan multiple visa an ti a, kum sawm kha a zawnin an cham thei tihna ni lovin thlaruk kha an cham thei ni awm a ni. Chuan thlaruk a tling hma chiahin India an let leh a, tichuan an rawn kal leh duh a nih pawhin a kotu mi pakhat khatin an ko leh a, tiang chuan hei zaithiam zingah te pawh vawi hnih vawi thum rawn kal an awm hi maw? A kotu ten an koh vang kha a ni ta, a kotu te tel lo chuan chuti ringawt chuan rawn kal chu a har deuh mai thei a, a kotu ten an ko a, leh a kotu han tihah hian kohhran pui pui kher a ngai lo a ni chinah ka sawi tawh a, inhriat thiam loh ka hlauh vangin kan sawi leng a, in thiante in hmelhriat tena green card an neih chuan an ko thei che u a ni, visa kha lamah a apply thei a. Chutiang chuan citizen kher a ni lo a nia tih kha ka han sawi nawn leh ang e, kan chah nawn leh duh cheu a ni. Chuan lo kal ta ila, lo dam lo ta se tih kha a awm leh a ni. Helamah enkawl lamah a to tih kha ram dangah chuan a to lova, USA chu enkawl lamah hian a to em em mai a, damdawi in vawikhat zan khat an hmuh hian singkhat te Sian a awl em em mai a ni, an call hman a zirin. Khatiangah khan huphurh tur a awm lem lo a ni. Visit a rawn kal tourist visa nei ho reng reng hian a tlangpuiin income nei lo ang an nih avangin emergency insurance hi chu an nei tlangpui a ni. Ka nu leh ka pa te an rawn zin a, hei mi dang dang kan pi zawm te pawh an rawn zin a, chungah chuan kan buaipui sak vek a. Emergency Medicaid an nei vek a ni. Kan awmna state a zirin a inang lo vang a, chu chu huphurh tur a ni lo, a ram dan a ni awm a ni. Amaherawhchu chu state dangah ka lo hriat loh zingah hian an lo pek thei lo thei lo awm te pawh a ni maithei, ka sawi huai ngam lo va, state dang ka hre em em lo va. Ahh ka hriat chinah hi chuan Maryland ang chi te, Indianapolis leh chutiang hmun dang state kan zo hnahthlak te awmnaah hi chuan an nei thei tlangpui a ni. Ka nu kha a rawn zin laiin a dam lo va, zan khat chu kan va admit ve a, a pum nuam lo nen chutiang chu a ni a. Ni khat zan zan khat ni khat leh zan khat ang aw a awm a, damdawi inah chuan khawl tha ber ber kan tih ang chi hian engkim an hriat ang zawng zawng hian an test vek a. Bill a rawn kal a, Bill kha sing khat leh engzat nge a ni? A ni tah mai a ni, zan khat lek a va awm a, chutiang pawh chuan a bill kha a turu khawp mai a. Amah erawh chu khang zawng zawng kha tuna insurance ka tih Medicaid kan ti mai a, chung chuan a pe vek cheng khat mah kan pe lo chutiang chu a ni a. Chuan amah erawh chu prescription damdawi an chawh mi ang kha chu i Medicaid khan a pe lo va. Keimah pawisa ka va seng ve a ni tlem tlem ni chu pawh chutiang chu a ni a, sorkar hi a tha em em mai a, nau nei te pawh an awm a rawn visit rual a nau nei nau an nei kha chuan a ram mi nih ngei ngei a ngai bawk si a, tichuan a ram mi citizen nihna kha an pe nghal thin a ni, nau piang tawh phawt kha chu chutiang chu a ni a, awle a sei dawn a comment lamah te pawh kan han Titi ho lenga kan hriat loh te chu kan inhrilh anga tin he thil ka buatsaih hi ka lo vei thin a nia a sawi ta mai ila ka naupan laiin USA kal te hi chu kan chak a vanram kal aiin a harsa zawk an lo ti thin a a kal te kha tlem te an ni a a kal te lah kha kan hriat zawng an ni si lova tin a kal chin tawk kha chu khitah A ni, kan en dan kha chutia mahni va biak ngam pawh kha an ni lo va, an mahni khan tha lo ka tihna chu ni hauh lovin chutiang chuan keini kha chu khutah kan ni a, mahni insitna te nen khan min lo biak that lo anga kan hmuh deuh phei chuan rilru hi a hnual ve duh em em a, chutiang rilru nei a USA thleng hi ka nia, USA ka thlen hlim hi chuan ka lawm lutuk a, kei pawh mahni pawh hi inhmuhsan thei awl a, mah a a awp ve viau a, amaherawhchu chu khan awm rei telh telh a. Ka kal hma a ka rilru kha ka la theihnghilh lo va, ka awh thin zia te leh min lo biak that loh phei chuan tin nge niang i mahni leh mahni in rilru hi a hnual em em a, inkhawngaih rukna te a awm a ni, inthliarna awm ang hian ka ngai thin a, chung zawng zawng chu ka rilru hian a la cham a, Engtinge hei a kal ve lo te engtinge ka puih thei ang tih hi ka rilru hian a lian em em a. Khang zawng zawng ka naupan laia ka rilru a lo khat liam a kha. Engtinge ka chilh khang khan tiang kha engtinge phuba ka lak ang tih kha ka ngaihtuah a. Tichuan phuba ka lak dan hi mi chunga chhe zawng a va la ni lovin a tha zawngin a kal ve duh te leh a awt ngawih ngawih te engtinge ka pui thei ang tih hi a ni a, hei ka phuba lak dan a nia. Phuba lak dan pawh hi a thinrim zawng leh a lawm zawng hi a awm a, chuvang chuan hei ka phuba lakna ka ngai a, ka Mizo mipui ten, ka hnampui ten an lo kal ve thei a, thil he video atanga an kan hriat ngai loh te kawng lo sat hawngtu ka nih palh tak ka nih ve hlauh palh takin tia rawn buatsaih ka ni. Le hei la ngai thatu zawng zawng te nangmahni theih theih in rawn try ula visa te pawh chu an hmu a in rawn visa in lo hmu hlauh a in rawn zin thei nih chuan mi rawn theihnghilh lo ula VIP em em in ka lo treat dawn cheu nia kan inah te kan mikhual cheu anga chutiang chuan in rawn zin theih hlauh anih chuan mi rawn theihnghilh bik suh u rawn phone ula hei ka rawn zin nia tianga tichuan kan inah te pawh in rawn thleng dawn ania. Ngaithlatu leh thlirtu zawng zawng te Lalpan malsawm cheu rawh se.